August ni 23 2025 inrinni a ni a, bazar thlirtute chibai u le. United Nations chuan nimin khan Gaza-ah ṭam a tla tih official-in an puang ta nge nge. Tun ṭum hi Middle East-ah ṭam a tlak thu official a puan a nih vawikhatna a ni a. UN expert te chuan tunah hian mi nuai nga zet te chu eitur nei lovin an awm mek tih an sawi. UN tanpuina lam hotu Tom Fletcher chuan Gaza ṭam tla hi ven thei a ni tih sawiin Palestinian te hnenah eitur a thlen theih loh chhan chu Israel in awmze nei taka an dan vang a ni tiin Gaza ṭam tlak chhanah Israel a puh a ni. Israel Foreign Ministry chuan UN thusawi hi chhang letin Gaza ah ṭam a tla lo an ti a. UN report hi Hamas ho dawt sawi hmanga pawl leh mimal thahnem ngai ten an siam a ni, an ti. Hetih lai hian UN agency te chuan thla engemaw zat liam tawh atang khan Gaza Strip a mihring dinhmun chhe zel chungchang hi an lo sawi cham chi tawh a. Nimina UN thuchhuah chuan tun thla August ni 15 atang khan Gaza City ah hian ṭam a tla tawh a. Gaza City hi Gaza Strip pumpui 20 zet a zau a ni a. Tunah hian Deir el Balah leh Khan Younis ah pawh ṭam a tla ṭan mek a, September thla ah ṭam a tlak tak tak an ring a. Chutih hunah chuan Palestinian ram hmun thum a ṭhena hmun hnih ah ṭam a tla tawh dawn a ni. UN hnuai Integrated Food Security Phase Classification, IPC Analysis Report ah chuan thla 22 chhung zet indona avangin Gaza Strip-a mipui nuaih nga chuangte chu rilṭamin an awm a, thihna nen an inhmachhawn mek tih tarlan a ni a. Tuna ṭam tuar mi nuaih nga tia puan hi July ni khat atanga ni 15 chhung data a nih thu sawiin tunah chuan ṭam tuar hi an pung leh tawh an ti bawk a ni. IPC chuan Israel leh Palestinian te inkara buaina nasa zel chuan ṭam a tlak tir a, indona vanga mipuite awm hmun sawn kual nasat te, ṭanpuina thil a huna thlen loh vang tein ṭam a tla a. Kumin March thla khan Israel in Gaza ṭanpuina lut tur a dang chat a. May thla ah bituk chin neiin tanpuina a thawn lut leh tan a, Gaza Strip-a mipuite dinhmun chu chau tak a ni. Gaza-ah hian mi hausa te tan pawh ei tur lei tur a tam chuang lo va, a awmchhun pawh a man a to em avangin mi rethei tan phei chuan a vang leh zual a, huan thlai thar chhuak hmanin an khawsa lo va. Israel-in missile leh bomb hmangin an huan thlai an tihchhiat loh pawhin a kalkawng te chhiat avangin kal theih a ni lo va, ranvul a tla hniam a. Sangha man a theih bawk si lo va, Gaza mipuite tan hian nitina chawei khat ei pawh thil harsa nihna a rei tawh a ni. Ei tur mai a ni lo, damdawi a awm lo va, an hriselna a pan hlawm em em a, boruak chhia a tam a, tui thianghlim in tur an tlachham bawk si a, Gaza mipuite an khawngaihthlak tak zet a ni. Rambial pakhata ṭam tlak thu official a puang tur hian tehna pathum a awm a. A hmasa berah chuan chu ram biala chhungkaw awm zawng zawng 20 talin eitur an tlak cham a ngai a. A pahnihnaah chuan naupang 30 in eitur tha an neih loh a ngai a. A pathumnaah chuan mi sing khatah pahnih tal rilṭam an thih emaw, eitur tha neih loh vanga natna chi hrang hrang vanga nitin an thih ziah tawh a ngai bawk a. Heng thil pathum hi a thlen kim vek chuan chulai hmunah chuan official-in ṭam a tla tih puan a ni ṭhin a ni. Hetih lai hian Israel Defence Minister Israel Katz chuan Hamas ho tan vaukhana thurum tak a chhak chhuak leh a. Hamas ho hian Israel rawt nan pawm loh chuan Gaza City chu nuai chhiat vek a ni ang tih sawiin Gaza war hun hmasa lama Rafah leh Beit Hanoun khua chhiatna thleng ang kha Gaza City ah hian a thleng ang tiin Hamas hotute tan hremhmun kawngkhar a inhawng thuai dawn a ti a ni. Israel Katz chuan Israel chuan mihren zawng zawng chhuah leh Hamas te ralthuam dah vek an phut tih sawi nanin, chuti nih loh chuan Hamas hotu tualthah hmang leh pawngsual ching te tan hremhmun kawngkhar a inhawng thuai ang, a ti a ni. Hamas ho hian tun kar tir khan Arab mediator ten inkahhai rawt nan siam chu tih danglam awm lovin an pawm tih an puang a. Mahse hei hi Israel in an pawm thu an la puang ve lo thung a. Hamas te hian indona tawp dawn chuan Israel mi an hren te chhuah vek an intiam a. Palestinian ram din a nih loh chuan an ralthuam tun erawh an tum lo thung a ni. Nimin khan Sri Lanka President hlui Ranil Wickremesinghe chu Sri Lanka sorkar hnuaia Criminal Investigation Department, CID, te chuan President a nih laiin a mimal thila ram danga zinnaah sorkar pawisa a hmang nia puiin an man a, Colombo khawpuia CID hmunpui an hruai a. He thubuai chungchangah hian thu zawhfiah nih hnuah bail a chhuah leh niin Colombo Fort Magistrate Court-ah hruai leh tur a ni. Wickremesinghe hi kum 76 a upa niin Kum 2023 September thla khan UK-a University of Wolverhampton ceremony-a hmannaah sorkar sum hmangin a zin an ti a. He university-ah hian a nupui, Professor Maitri Wickremesinghe chu chawimawina hlan a ni a. He programme hi Cuba khawpui Havana-a G77 summit neih zawhah London khawpuia chawlhhawiin a tel nghal a ni. CID official te chuan university function hi sorkar programme a nih loh avangin mimal thil a kal anga ngaih a nih thu an sawi a. Hemi chungchang hi police te hian President hlui Ranil-a staff te pawh zawhna an zawt tawh tih an sawi a ni. Sri Lanka CID leh police te chuan Wickremesinghe hian UK-a kal kualnaah hian sorkar sum a hmang ngei a, Sri Lanka sorkar rawih venghimtute pawh hman an ni a. UK-a zinna hi sorkar official programme a nih tawh lo avangin Wickremesinghe hian thuneihna hmang sual a, sorkar sum chu a hman lohna tura a hmang a ni, an ti a ni. Wickremesinghe chuan sorkar sum hman dik lo an neih loh thu sawiin a nupui chuan a zinna senso chu ama pawisa atangin a pek vek thu leh mipui sum pakhat man hman loh thu a sawi a ni. Wickremesinghe hian kum 2022 leh 2024 inkar President a nih chhung khan ram dangah vawi 23 zet a zin a. Heng a zinnaah hian cheng maktaduai zeruk zet a hmang a. Tuna thubuai a neih hi heng vawi 23 a zin chhuahna zinga vawi khat chauh 2023 a UK-a nupui nena an zinna hi a ni a. Hetianga UK an zinna chungchanga thubuai siamsak a nih takah hian a zinna dangte pawhin mipuite ngaihven a hlawh thar hle a ni. Ranil Wickremesinghe hi kum 2022 July thla khan Sri Lanka ram President niin President Nilai Gotabaya Rajapaksa chu mipuiten an um chhuah avangin a aiah Wickremesinghe hi President atan lak lu a ni a. Rajapaksa term tawp 2024 thleng President niin 2024 September thla inthlan a tling lo zui a. President a nih hma hian Sri Lanka ram Prime Minister hna term ruk chhung zet a thawk a ni. Ukraine buaina chungchangah Russia President Vladimir Putin leh Ukraine President Volodymyr Zelensky te chu hmaichhanah an inbe mai tur a ngaih a nih laiin Russia chuan Putin leh Zelensky te inbiakna nei tur hian inremna leh ruahmanna a la awm lo tih an sawi a. Russia ram Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Putin hi Zelensky hmu turin a inpeih a, mahse inbiakna tur chungchang peih fel a la ni lo, a ti. Sergei Lavrov chuan, Agenda tur peih fel a nih chuan Putin hian Zelensky hmuh hi a inring reng a, mahse agenda engmah siam a la ni lo va. Chuvangin meeting atan hian ruahmanna la awm lo a ni, a ti a. Zelensky hian US President Donald Trump-a'n inremna nei a nih theih nana rawtna siam te a pawm thei lo tih sawiin, Zelensky hian engkim maiah no a ti vek mai a ni, a ti bawk. President Trump-a'n ram pahnih hruaitute inbiakna neihtir a tumna chu Putin leh Zelensky hian tha ti anga lang ve ve siin hmasawnna daltu-ah an inpuh ve ve mek a. Russia hian Ukraine laka thil phut, NATO member-a Ukraine lak luh loh leh Ukraine khawchhak lam ram Russia hnena pek te chu a la phut chhunzawm zel a. Zelensky pawhin Russia hian inbiakna nei a nih lohna turin kawng hrang hrangin chhuan lam an siam zel a. Na zawk a hrek ni se a tha ber tih chu a thupui a la ni zel bawk a ni. North Korea leader Kim Jong-un chuan Ukraine indona Russia sipaite nena ral do tura kal North Korea sipaite chu chawimawina a hlan a. Kursk biala Russia sipaite puia kal North Korea sipai commander te chu Pyongyang khawpuiah chawimawina hun hmangin hetah hian Kim Jong-un hian dam taka kir leh te chu chawimawina tangka pui a hlan a, nunna chan te pawh an chhungte hnenah chawimawina a hlan bawk a ni. Kim Jong-un chuan Korea sipai huaisen te chu fak awm a tih thu sawiin, Nunna chante thlalak ka hmuh hian ka rilru a na tak zet a ni, a ti a. Kan sipai boral ta chhungte hmaah hian pawi ka tihzia leh kan fapa duh takte nunna ka venhim theih loh avanga ngaihdam ka dilna hi sawi chhuah dan pawh ka hre lo, a ti bawk. Russia President Putin-a'n North Korea zina Kim Jong-un a hmuh hnu lawkah North Korea hian Russia sipaite tanpui turin sipai leh ralthuam chu nikum khan an thawn a. Khawthlang ram intelligence te chuan tunah hian Russia ramah North Korea sipai singkhat sang hnih vel an la awm niin an sawi a. Kim Jong-un hian sing hnih vel thawn luh belh leh a la tum niin an sawi bawk a. US leh Ukraine official te chuan North Korea sipai sang li velin Ukraine indonaah hian nunna an chan tawh niin an sawi bawk. Federal Bureau of Investigation, FBI, te chuan President Trump-a term hmasa National Security Advisor John Bolton-a in chu nimin khan an dap niin New York Post chuan an tarlang. New York Post-in an tarlan dan chuan Bethesda, Maryland-a Bolton-a chenna in hi nimin zing dar sarih khan FBI te hian thlengin an dap a. FBI Director Kash Patel-a thupek a tih an nih thu tarlan a ni bawk a. Bolton-a inah hian sorkar lehkha pawimawh, classified document an zawng niin sawi a ni. Bolton hian Asia khawmualpui khawchhak leh khawthlang lamah US chu nasa zawka inrawlh turin a duh a. A bik takin Iran leh North Korea lakah na zawka hmalak a duh a. Trump-a president hmasak tum khan Syria ram laka an policy pawh siam that a duh bawk a. Hengte vang hian Trump nen hian inhmu thiam lovin a bang zui ta a. A ban hnuah lehkhabu The Room Where It Happened tih a ziak a. Trump-a sorkar chuan he lehkhabu-ah hian sorkar lehkha pawimawh mipui hriat a tlangzarh loh chi te tarlan a ni tiin a lehkhabu tihchhuah hi an phalsak lo va. Trump-a sorkar chuan he lehkhabu vang hian Bolton-a inpawn dap a, amah chhuiin hma an la zui bawk a. Joe Biden-a president khan an chhuina hi a tihtawp sak a ni. Hemi hnu hian Bolton hi President Trump-a policy sawiseltu langsar tak a ni zui ta a. Trump pawhin President office a luah leh veleh khan Bolton-a venhim nan pek chu a tihtawp sak nghal a ni. Hetih lai hian tunlaia US news langsar tak chu Trump-a sorkarin sorkar science program hrang hrang a ennawn avangin NASA chuan nasa takin an tuar a. Trump-a sorkar hian NASA budget chu nasa taka ti hniamin Kum sangha zakua 61 hnuah hetiang taka NASA budget tih hniam hi a la awm ngai lo va, America in vansanga ro a relna pawhin a chhiatpui a rinawm niin mithiamte chuan an sawi a ni. Planetary Society-a mithiam Casey Dreyer chuan Trump-a sorkarin vansang hmasawnna lama sum dah a tih tlem avangin US mipuite beiseina a hnual phah hle niin a sawi a. NASA pawhin anmahni huang chhunga an hmalaknaah Trump-a'n NASA budget a tih hniam avang hian An mission kal mek leh an ruahman sa 41 zet chuan nasa takin a tuar dawn, an ti bawk a ni. Budget tih tlem a nih tak avang hian NASA mission chauhin a tuar dawn lo va, NASA hnuaia thawk mi 4000 vel zet chu an chawlh a ngai dawn a, heng zingah hian senior leader chin pawh 2000 vel an tel, an ti. NASA mission lian zingah Mars leh Uranus mission te chu Trump-a budget tih tlem tuar bertu an ni dawn a. Heng project lian tak tak te hi bul tan leh tur chuan kum sawm tam a ngaih avangin tuna an kalpui chhunzawm thei lo a nih chuan engtikah mah an nei thei tawh lo mai thei niin NASA scientist te chuan an sawi a. Planetary Science Institute mithiam Amanda Henricks chuan policy siamtute leh scientist te thawh hona that tawk loh vangin NASA buaina hi a thleng niin a sawi a ni. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.